Nabi chuan cherchai hne na changa kol dong le in rintan ala poimo thu te chu asoya cherchai chuan pui theina anei le nei lo chu alo zota Nabi in ama takashi nen in mutira tum thu vel kha asoya cherchai chuan businessman ani awangin thil a mu le zel angai thu le a hne na invest a thei to empty chu azota Nabi chuan win thu soi cherchai muto lo tura ati te chu sherengin beidong takin nain ngai to a atopa a unaw nu athi to ti a shat mi alo chu awa bele top china wele fairfy in biak na lo lang zui le ngalin fairfy bula a ho mek thu le winin Nabi mu atumani chuan shil ngal turin ati a lelama feature chuan we save lo hong ve mek bokin sirin phone zonga ma se van doi thak takin sirin phone su we chuan alo keng dai chu ni in we chuan Nabi in a unaw nu voice note a thon chu anga thla a I unaw nu zui chu I du via wani mo ti in sirin phone chang chuan Nabi chu engi mo shilin ava text zui ngal feature chuan we thil vel dap kwalin alo boy ve le a we alo thleng zui ve ngal zat in kota feature card chu mu in a kol ngala feature chuan ba chu ma om thu shil ringotin alo chwa ngal tur thu chu asoi zui ngala ma se ru ma changa a chhuak chu we chuan alo mu reng thung we chuan feature chu eya som ngalin chauka a ei tur om le om lo en turin a thosana doctor chuan feature chu lo text zui ngalin a pangpar thon te kha a chen chu turani thu alo shil Nabi chuan sirin text kanin muthwa yang ati chu mu in lim takin sirin chu a call zui ngal feature tin call ri chu a she zui ngal bok we par sa chang chuan sirin phone chu la in Nabi chu awa bia a thil engkim a shil tur thu shilin lo call tori lo tur chuan a shil zui ngala zana klapa kanin mudonia ti in man mo takin phone chu awa dali a we chu thingpui keng hian alo chhuaka feature ne na thingpui tharani thu shilin inti ratum ngal feature chuan she tak chung chuan a insak ta thaw Nabi chuan feature soi ang chuan kol po kol zui to lawin klapa chuan alo ngak renga hun rei tak nuwa po alo la lang thei si lo chu angaya thata lo hle a feature chu ko lawatuma we chuan feature phone chu alo kol li reng to Nabi chuan engtin nge sirin phone a kol dai thai ti in alo text zui ngala we chuan feature le Nabi in biak na zong zong kha alo shevek chu lo ni in feature po aron har zui ve ngal khonge kan om ti in engma shelowin alo oma we mu chuan thil che chhuak war warin kara chang chuan a chhuak zui ngala a thil inin na ala tho awangin alu na hle a din po ding che theilo chuan leya atlu top we chuan aron pan zui ngal a thil in tir kha a in tam lu tuk chuan thil mak pui pui a mu tir thei thu le tlem te a in ani chuan lunat na te luak chhuak le taksa chaklo na hial a thlen thei thu a shil zui zata ingchin re nge sirin phone chung chang sha ti in feature kor ngonga chuan a chama feature chuan a shat na re to thu le siri nemo Nabi thiam lo ni lo thu asoya we chuan pom du lowin katai ni kha tu man an khoi thei lo che ti in na vina feature beidong chuan soi ngai na berpo a shelo ita kanilo weri ka hmangai lom kanupui unaw nui ni kha ka hmangai lo che ti wakin we chuan ngatan ma ati chuang lo anei theilo chuan tu man an khoi theilo thu le ata ani thu chu na satak hian a shil tawak waka motora athingpui da chu awala chuaka feature chu a intir ta pop pop mai feature chu chet po che thei to lawin leya a let reng to a we chuan feature phone chang Nabi chu textin an omna a mudu thu feature ta soi ang chuan awa soya Nabi po man mo takin a chhuak zui ngal farfai chuan wina zui ruwe mo ati lain om zok hi alo ni a winin farfai le we in biak na tikha alo sha chu ka wangin om nen chuan reman lo ro dun vek hi alo ni Nabi chu feature bula awa thlenga motora alo mu reng ti a mu chuan awa kai thawa feature chu alo a vek to Nabi chu very muti in alo ko a ral khata chang we chuan alo record vek bok
pui tu tur kau tumin nabi chuan a chanu sende ko la tum cha chu we chuan hnung lama chang nim hlum ne na lo be ya in lama win po thil dap kwalin alo boy ma farfai la win zong kwalin a boy hle bok ma seva ne thak takin win chuan engma thling lo angin alo in siam rem man hlawa o min klapa chuan nabi omna chu fini azo lai mekin sende le pongpop lau thong mel takin nabi omna zo tin an lo lut ve nga la fini chuan fi chet bula akal thu soin fi chet ko sak chu atum boka ma se a phone chu alo in off thung om chuan nabi le fi chet phone in off mak ve ve chu makati in alo boy ve ma we po evidence te a thei angin alo ti bo bok nabi chuan a hnung lama chang we chu lo bei thutin ma se dam doi tho awangin a chak lo bok nen we chuan thingpui bok kha wala in nabi chu a in tir le ta chiama nabi chuan sirin phone chu awa mu makti takin phone lo kol dai chan chu azota nabi chuan a thil in chu thokin we po sirin mu chuan a mu to a we in rem changa alo la fi chet bula awa chutir kara alu tir nuwa akal san nga la nabi chu alo hara athil mu swal te kha atidir vek ti alang bok le lama om chuan win ne na fi chet le nabi bo thu lo shil ve boka win chuan nabi location chu a enjoy ngal wat bok we room kongka chu kik vak vakin a om le om lo sha ta du a ma se far fai chuan lo dang ve tlat chutia an boy kwal ve la in we chu engma thleng lo angin a ron chawa atui in hal thu soin kong khar kal na achiat wangin alok top thu te chu soin alo in soifia ve boka win chuan vo ina enge kapa lo ti in we chu azota we in nabi in lo ko la wangin man mo takin atlan chuak ti in do ta lo shil win chuan zon tumin a chuak nga la fi chet le nabi motor chuan na po ama in mang changin alo tla na kongka a in lok bok nen nabi chuan lau thong takin fi chet kai tho atuma a kai tho zo si lo win po apa le nabi ngai tu chungin atlan ve mek boka nabi akol pa reng bok nabi le fi chet chuan na chu tuya atlan liam to a an boy la in lama we chu la lo play in fi chet thala ka zia te chu thai che pa in alo cha nui vak vaka win po a hmuna va thlen meu chuan ambulance nen an lo om noi to nabi le ya amurenga mu chuan ril run na min win chu a ching chinok ICU wa win chuan nabi le apa chu alo nga ka vende le pongpop an lo lang zui ngal pongpop thin rim chuan win ngonga chamin a chat lo chu azot vak vaka doctor lo chuakin nabi chu a tha thu le fi che zo ke ro a thwa ka khoya wangin komma a om thu a shila pongpop bok chuan nabi le apa chu engtin nge a rwala an tlak thei ti in win zo tin avin let shep ringot to fende chuan nabi har huna kan zo donya ti in lo khapa farfai chuan we ne na nabi la dam thu a shil chuan we chuan engwangin nge tha a har ma ti in lo in show savak nabi po lo har chuak to in a har ve le fi chet omna azot ngal we arun lu zui ve ngala nabi chu tol thatu ti in alo khoi cham chama winin a sha thiam lo wangin engya ti swal ti in azot we chuan a phone chu phorin news chu we na mu news a chuan fi chet le nabi in ngai zongin anin hawa wanga nabi chuan an boy na chin felnan fi chet a thatani ti thu chu an thalak ne na tar langin alo in zia ka we thin rim chuan tinge in unaw hian kan chung kwa min ti boy reng ti in avin le vak vaka win chuan beng da in a chwa tir nabi chuan chap chungin win bula ka tha ani lo ti in a shil ve lom loma win chuan we chuwa mu in awa bia a we in nabi mutura akal tir kha ama thiam lo vek ani thu te alo soya an chung ko ti chetu chu chwa hau lo turin alo fui por ve mol bok sende chuan nabi chu a khoi tu la shat lo azota ma se nabi chuan engma a she to lo pongpopin cherchai mi te ti ani theyangem ti in lo zota ma se nabi chuan lo pom lo sende chuan news vel wang khan police in engen ron soi alo ti wata ma se fin fia na mumal engma a om lo wangin ren hlel zui thei po ani to lo pongpop chu nabi bula thu thla in a hlo om thu le
ama tha tum tu ala ring te chu ngai thalo takin a soya police ne na soi turin engma fin fiana an nei si law nabi chuan sirin phone a mu vel te kha engma a she to law an pathum chuan beidong dewin fi chet har hun an ngak top mai don ani chu an pathum chuan fi chet mu chu an watuma ma se po na farfai chuan lo dangin nabi mu tira phal lo thu lo shila alo nartlat fi chet ju ma chang win le we an lo chhuaka kapa him na tur ka ngai to mai ani sotia a om chan chu thai tum wanga ni lom ni ti in win chuan a soi sak saka we po alo lom ru ver ver ti a shat le bok pong po bron chong vele in thilen sha chen lo chuan engma soi lo tur le a report thai thu chu alo soi ve a ma se winin nga tan ma alo ti chuang lo nabi chuan chutia winin a ring hlel ve mai chu oi harsa ati in news sa thu kha thu dikani arin lo thu chu a soi mol mola we ron in rolin ati ani lo chuan fin fiana ana yem ti chu alo zo zui zat nabi bok chuan fin fiana chu ama ani thu soin ama po anat ve thau thu chu a soya ma se win chuan farfai bula tu malu tiu lo turin a shela akal son ngal mak we chuan fi chet bula lo omin siri nemo nabi emopon alaka changa anlak bau thei to lo thu chu fi chet koma a mu reng chu a shil mul mula abianga fo zeu pa in iti tur zong churun har chwa to lo le min phasan to lo hi ani mai ti in anui sak win chuan doctor va mu in nabi le fi chet thi sena tur omle omlo chu test turin lo dila doctor chuan fi chet thi sen chu alak thai mai tur thu in ashila nabi ero ama phalna angai thu chu a shil thung win chuan we ne na engma soilo turin a shil zui ve ngal zat bok win chu nabi bula vakalin apa a motir tur thu a shila nabi man mo lutuk chu alu haile thutin win chuan man mo takin lo van ngal ka thu soi izom thei don chuan ka muti rang che ti in nabi pon lo rem ti a win chuan athi sen chu lak ti rin alo shwai le tur thu a shila a chwa san zui ngal fi che ju ma win chuan we chu chol hadam ri tur a shilin hoti ratuma ati ra we chuan lo nial deuh ma se win thu soi ngai poimo lo thei lowin we chuan a pompui le ta thawa farfai bula ngai sak tura ati nu in an chwa san ngal cha tia o makola nabi lo shwai turin ati ngal nabi chuan win ne na a har hun tura zot win chuan a har chuan I thil swal ti a soi chhoi hlawa mi ti in deuh so deuh hian lo chang le ta we in phone a thei hil wangin ruma chuan alo let om le win chuan nabi chu storage a thuru kan tuma ma se alo in kal si we a ron luta om le win chuan puan lo zar nan topin narsin fi chet kor athak angin an soi ta topa we chuan a phone chula in nabi in parda phe na chang we kuta hliam om chu a muta a zana thil thleng ama tha tum tu ne na anin swala ya a hamna kha a she chuak zoka a chhong lutuk chu win chuan alo ngai ven ngal wat nabi chuan a room le ta du thu chu a shil zui ngal nabi chuan sende le pongpo bula we in mi a tha theile theilo thu ve la zota pongpo pin rin hleli ne yami ti ya zot chuan nabi chuan ama tha tum tu ne na anin swala ya a ham thu te le we kuta hamna nu ma a mu thu chu a shil ta veka pongpop chuan sirin wangpo khan tha che adu mai thei ma se fi chet le zel chu ka shelo we ti atana anglo ti in angai dan chu alo soi zui ve ngal nabi chuan thil khen sana we omna she turin a chan te pahni chu angena farfai le we an lo lang zui ve ngala farfai chuan we nin news a kan thu the dar kha a oi ve lowin ka shia ti in we a shila we chuan phone la tura fi che ju ma akal le khan nabi an thuk ru ti chu a shevek to chu ni in thin rim zatin thalak bok chu awa en le a win thalak en chungin kalaka ilulul dan hi ka du law ka fa pa ti in chhuata a pai le popa win chu nabi ruma vakal le in thudik va zo chwale atuma nabi chuan alo shil du hlek law win chuan a shil du tat lo chan chu azota nabi chuan min ring ngai chuang lo huat na bak kachunga inei lo ti in lo shil win ero chuan enge min ngai thak du ngai lo ti in lo pu le ta
nabi chuan a chawa wanga chawlh hadama du thu chu a hrila mutatum ngal chu win chuan ama kwa bet chung chuan a ron mu zui ve ngal mi hril hma lo chu ti hian kan omanga ni mai a ti tlata nabi chuan fechetan sirin phone a mu thu soin a tong chuak ta nge a engkim thil thlendan zong chu hril vekin win chuan chair chai ti ani theia ngem a ti chuan nabi chuan lo pom lo win chuan chair chai chu a chan anga ngain I hmangai tan chuan I chan rang kher mai alo ti du le leka chhuah tum zui ngal nabi chuan apa tha saka tum lo thu chu a rin lo zota win chuan chang lem lo chuan akal san dai fi chat bula win chu valetin nabi arina wanga ati swalo nge be sei thu chu alo soi ve mola sendele pongpop chu we secretary beturin anlo changa pongpop chuan thiam takin antikwal vela thil thlenni ya a omna azo chwa don lai tak chuan farfai lawin rol veli a farfai le pongpop chu inhnial dewin farfai chuan a boina ni lo tura boilo tura shilin pongpop thin rim dewa om chu akal san si naron in thlaka we chuan win hne na nabi in ron tlole tlolo chu azota win chuan alo phatla thung we chuan nabi chu a that lo thule ban turin win hne na a shila win chuan midang in an du chuan kalo ban donya ti in a chwa sana we chuan juju bia in nabi chungchang chu thedar vak turin a shil zui nga zat bok win chu an ina awa ho a jung hne na apa en kol turin a cha om chuan we kuta da chu win chuan a ring zo lo ti chu a sha thiam ngal om le win te chuan thilan soi du na win chuan we in kanchan na buria kal tura ai soi khan do ta soi ti a sha chhuaka kanchan na buria nilowin prachwa pa zok akal ti a sha ta wangin we rin hlel na thatok taka nei to thu a soi om chuan nabi le ipa an khoina a hian we ain nam noi ti shilta che ila I thin remangem ti in zot win chuan apa ko li sa check thu soin nabi le anu weri doctor ko thu a shila apa chuan anu thi na chu a chui ti sha in shai hlumani nge ama in thatani zun chu adu ti in om chu a shila apa in we pangpar thalak doctor ne na athonte turani thu te le anu thi sana athi sena khatyang tur mu ani thu thlengin alo shevek bok win chuan ate te atanga enkol tu we chu ama anga omle tur siama du hle a klapa chuan juju chuan thu chu alo thedar ta chiama chutia a soi tak chiama wang chuan fini chuan do theilawin juju chu a beng pop mai juju chuan intan vekani hi alo le chuan minban vekang ati a pepe chuan chutiang mi ani lo ti in alo in rol ve a juju chu ngoi du mai lawin ala soi zui zela fini chuan ngoi tum lawani mo ti in anin swa zui le ngal win le om chuan an ron chhel thei sha ma win chuan office a chuan thu dang dik lo pui thedar lo turin a shila an na ale turin a shil zui ngal bok om bok chuan hei hi thil thleng pal ani theilawang alo ti sak ve bok